Hello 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 aw hei zanin hi youth icon top ten eh intihsiak zan maw kha top ten intihsiak zan aw an zai zo chiah dar sawm leh chanve a ri tep a ih A hmuhnawm kan ti kan ming rei bawk sia, ka rilruin idea pakhat ka nei hei Puipuia tawh leh ni Ropuia call hei hi hei Chhanchhani phone hian number a nei lo a, Puipuia number ka dah ka pe a tian lo lo nghet rawh ka ti a, thawh lehna ni Ropuia phone call prank va phone thut chhin ang ka ti a. Tunah hian kan kan icon en zo naute i hmu phei a, a nu hi lei thiar a Reuben-ah SU thil avangin a chhuak a, lo haw tep a, chumi an lo haw hma chuan a lo haw hma chuan i upuipuia hawh peng ang ka tia, kan ti fuh emaw fuh lo emaw ka ri sangah umm i putar a hi kawn tawp chin teh kan be chin anga a fiah a tih theih chuan ah a lo lak chuan Upuipui mu tawh em i i ti tawp ang ka lo hrilh ka lo hrilh ru zel ang che loud speaker kha on la aw eng eng lo in ti mai rawh Joy Joyce A duh leh rinchhan hi ka nia ti mai rawh. Chuan thek thek te khua ka nia khit a Serchhip district maw thek te thek te khua ka nia thek te atangin i ti dawn nia aw phone phawt chhin teh a lo lak hi. A hlauhthawn awm rut ang reng bawk sia. Hello. U Puipui a ni em? Aw ni e, ngen ta. E, i la mu lo maw? La mu lo aw. I hetah Remremi ka nia i Thekte khua atangin maw? Eh, aw. Nge ni ta a? E, i hei ka bu hi kum 87 vel ni tawh maw? Chuanin i hei i number neih dan te kan lo zawng a, i hla hi ngaithla nasa lutuk a maw? A va lawm ve. Nia, hei i vawi khat tal chu a tia i i number neih dan kan lo zawng a, biak che chak lutuk a. Aw zan a rei tawh viau nain kan kan aw i buai em nangmah? Buai lo e tunah rih chuan maw? E e aw. I tunlai te eng nge i tluang em? Aw tluang e Pathian zai ah. Aw i a pu chu hei ka bulah awm a be rawh aw. Awle awle. Aw i i ring deuhin lo lo be mai rawh aw amah aw a rei lo ang. Awle awle. Hello. Umm kha pu. I hre thei em? Hello. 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 Eh pu. Ka lawm awm ve min lo be ve duh a. Pu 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 pu. Oi a. Eh kha ka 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 be chak hle mai che a ka tute ka fate a number zawng rawh u ka ti a hei ka rawn bia che ka zan mu lei thei lo. Ka lawm lutuk a nia pu lawmawm i van fel ve. E ka ka thla muang huai huai mai ka. E ropui a van ropui ve. Ka. Ka ka ngai sang che maw? No naupang te a ai idol i rawn tel atang khan nu leh pa thuawi takin i ti kha ka hre thei a maw? Tun thlengin nungchang mawi Tak mai ila keng nung hi Mizo naupang atanga puitling tlenga ka ngaihsan ber i ni. A kawnah te ngatinge i rawn chhuah ve leh loh le? Nia tawh a tlak awm viau mahse la nia a thiam thei bawk se kha tla nghal a ti nghal hlawm ve a a tlak mah lutuk chuan mual tho thlak chuan ka lo. I thiam ber tho tho vang nang te chu tel la maw? Tel lo mai a thiam lo thangthar Te ti ve khang lai hei zai thiam deuh deuh lo chhuak zel a maw kan zai ve hnuah pawh hei chuan kan tel ngam ve na. Ing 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 i nghet ber nangmah hi. Ka hman lo em a a a takah i hmuh chak awm le mai tawh. Chu chu a lo mawle ka. Rem a ti a nakinah kan la inhmu ve. Aw Aizawl te phei chu Ka kal lo na i rei tawh em mai a, i tah keini kal lai te chuan pisa tlang pisa tlang vel bawr te khi ram ti tih kha a la nia maw? Ai duh. Enga? Lo dam vawng vawng a, inkhawih te pawh kan lo zin ve chut thei a, Pathian zarah maw? Aw e, ka ka mit ka mit men lai te chuan i lo zin lo vang a, in chul thei sia. E, zin ang ka lo tawk tawk pui ang che. Min hmut min ka inhmu em em ang tawh. E, ka lawm ka thlam uang huai thek thek te hi lo kal tawh hrim hrim em? Thek te tak chu ka la kal lo in ka hria, ka la La rawn sawm lo a ni ang. Eh, kan ngaw rawh, kan thalai te hian sawmna chang chiat che che la ka ti hle mai a. Eh, engkim ah min lo sawm ve lawk mai thei. Kan inhmu em em ang tawh. Aw, eh, ka be rei che em, ka zan mu thei lo a nia. Rei lo e. Aw, eh, i duh chen chen in lo. Ah, tunhnai phei chu ka Ka kua hi chiang lo zan a ka tute hian min buaipui min buaipui a a put leh thin a. Kan kan e mam mam hmingpum i pupui. I hming hi ropui ka tia maw? Thawh leh na ni ropui a tiraw a pumpui khan. A pumpui la ni lo ve a. Aw. Aw. Ka sawi hian pek lutuk a ka nu kha lungawi thei lo a an tia maw? Aw. Awle na ropui a tih zawng khan an Eh a a pumpui pawh chu lo ni se a mawi hlei leh a ropui alawm chu. Eh a sawi lutuk a kei pawh ni ila ka pu ve mai I pu let dawn pawh ni lo maw? Aw a nih chu mawle a a mawi pi leh pu hming chak a tluan a put te pawh hi a tluang asin. A ni tawh. Eh a ni chu Easter hemi thawh leh thawh leh na ni tih ai hemi thawh tan dawt thawh leh hi chu a ni lo maw kha. Aw aw ni lo e aw Easter Sunday maw. Isua Lal Isua Krista thawh leh ni zawk maw? Eh, hemi thawh leh ni pangngai ni lovin. Thawh leh ni ka ni lo a. Easter Sunday Isuan thihna nena thawh lehna ni ka pian avang khan thawh lehna ni ropui a ni nih chu a sei khawp mai tawh. Hello. Aw. I hre thei em? Hello. Zir. Pui pui. Reuben a pa. Ka zawt leh dawn chuan ka insum deuh tawh lo zirtawmna ropuia te a theih loh hi rawn tih ka tum a ka sawi chhuak thei tawh lo i fel kan lawm lutuk. Icon kan en zo a thingpui hang chhan in chhan chhan in a lum a chhan chhan lo kal teh a ni chu an zai tha khawp mai chhan chhan lo kal teh i puipuia phone lawk chin ang ka rilru a awm tut ka tia maw. Tek tek huai in tiang a thawn thut thawn thawn thut a dawl hrim hrim ang ka ti ka sawi chhun zawm thei tawh. Ai ti lo ang lang chu a ni le hrim hrim in ka be rei deuh che kha eng lo in i hria i i entir nan i mi rinhlelh deuh na emaw chhan chhan hi ka rawn biak tir hmasa keuh che a rinhlelh deuh rukna tute emaw min bawl a niang ah tih deuh na eng emaw i nei hman em? Nei ve deuh e mahse hei min lo ti chak phei dang ve thin tho maw? Aw. Tiangah hianin kum upa lam tawh hi chu an a tawk. Chi dang hre lo ve thin tawh a. I ri ve deuh hlauh dawn. I nutla na inthiar zo nui a zan tluk a i rawn chhum thei. I maw ni chin a i lo sawi kha maw? Aw. A khan sawi chhunzawm lawk ila mit i mit ka mit var lai tih vel kha. Aw. Hmanah Tripura kha zin in maw? Aw. Pitar kum za dawn a ni tawh a. Chu chu Puipuia hi a ka dam laiin Ka hmu hman dawn lo ni a lo ti thin ni chu tak tak a nia. E. Chuan Tripura vang hmun nge aw Pathian chhip ah. Aw. Ka zin ka zin a maw? Aw. Ka hre chiang tawh lo hmun tak kha chuan an sawi a chuan ka han kal vang vang a ni. Ka van ti fuh e. Chu a mit a mit kha chu lo tha tawh lo maw? Aw. Mit hmu chiang tawh lo mahse keimah ka ni tih a hriat avang khan a mit tui tla zawih zawih a. Aw. Chuan eh pawisa kha ka lo nei remchang lutuk lo a zahnih kha ka keng a maw? Aw. I damdawi man tur te kha ka tia a lawm lutuk a. I i van ti ropui em em. Beliang chhip hi aw vang hmun kha ka chiang tawh lo maw? Tunah chuanin A rei ve leh deuh tawh a, tui kha awm tawh lo mai thei bawk a ni. A nih chu a e. Ka hre chhuak zawk mai i rawn Chutiang chutiang chu ka tawng leh a ni hi i ti rilru deuh hman lo maw? Ni kha ka rawn sawi chiam kha. A nang ngam tlak ah naute tih ta keini chhungkua bik phei chuan kan ngam hrim hrim che. I rilru i rilru fin i rilru that zar kan zawm e i fing fel tute pawh i hmachhawn thiam tih hriat reng. Aw. Eh mualpho awm lo engmah mualpho awm lo e nang mai fel lutuk zawk a ka rilru tak chuan ka ti zu a ka ti kual leng che chu ka ti dawn a zirtawp ni hi a theih lo ami rawn ti kual ka ka sawi chhuak thei tawh lo ka nui za lutuk tawh ka insum thei ngang tawh lo. Naupang naute ho khanin naupang ho khan thlawh theihna ni ropui an ti thin a. Thlawh theihna ni ropui a. An lam thei thin lo maw ka hming hi. A awlsam ang reng khawp mai a. Chuan ka hming hi mak ve deuh chu maw. Aw. Idol lai khanin kan lo phuah ve ang an tia naute piang thar kha maw ka pa in lo ti a ni idol lai tak kha a nia. Aw. Kan duh em mai a an tia min lo dil thlap a nih chu e ka pa khan. Hming te chu in duh in phuah thei lawm lo phuah ve lo kha tia maw. Aw. Chuan mahni khan lawngtlai ka va zin khan hmeichhe naupang te kum sawm pawl vel man e tiang vel tur khan a pu in kei keimah pawl khan a lo phuah ve bawk a. Ei hming ang chiah chuan. Pui hei chu pathum kan awm tawh ni chu Mizoram ah. E a van ka rawn phone lo ang che tih ka va hlau. Aw ka thil hriat kan in thil tih zarah van chi eng pawh ni che a ni le pui pui lo dam vel rawh aw a ni hei zan a rei dawn i ti lawmawm kan lawm tak tak ka upload dawn a nia aw a pawi em. A ni le bye bye mang tha kan lo ti ropui tu kan ti buai ta hrep che a ni kha.